mathematics lab activity master na kan chan do na ve ni hianin thil poi mo latex kan zir do na ni latex si documents siam na software pakhat ania atangkai master te do zir don tai la phd te dissertation te kan siam ngai don research kan tina te kan sia na man ruwa tur ni chuan latex mang hianin guidebook kan siam boka mathematical equation te amoi acha me mang bo hi awul sama inman to chai inman tluan to indam chungin chuanin C programming tuna hi kan zirme ka chubi ne chuan ai boka mo an code vel hi claim kha danglam ve dewa chuan hi in thiam chuanin coding pa ngai te bo structure te bo siran wang to C te in o siranga latex he zu latex hi ani hi kha nual ani chuan apoi mo latex mo chuan iting latex kan set up ko ka chiti omani online le offline yan heita online chuanin internet overleaf ti to pania ga account siama tai man cha te chuan offline chuanin thil pania ngai ta mictex mictex ti hi in download ko ta chu software han nom dan chuan text studio ti hi in download le chu in software in open tura chu in chu diam chuanin ka download vek tua kalut ma na ta hian hi text studio in mode hi chu ni ta mictex ka chu in download to bang chu chu ni chuan text studio te kan lu da hian mictex ka lu ta ti ke lo ma chuan heta wizard ti hi wizards ti ki in click ma quick start ti hi ki in click ma chuan ni heta hian title in du vena ta chuan ke tutorial kan lo ti me nga chuan author chu mathematics lab lo ti tai la chuan ingma siam ngai lo okay kan ti to bang chuan ti khan kan lu chu ne chuan heta hi code ko kan siam nga chuan heta build and view ti in ki kan click le nga ai compile la nga program kan run chu kha introduction te now ko start processor torin nun moya to soma latex ni na ta chuan claiming research area chuan a video ko ama ro chu kan se ti na chan chu a thona ti theina on chun ania entina ni ai chha bo hi tam ta oma ma ro chu poisa choya le je la ai bangin latex kan ke mani ta chuan kan advantage na ve ver ania teach ni ba ka chuan latex ga hian mi patin po thare document pakhat a rolin ka chu theita vector analysis le thabu ban chu to kan te leng bok topic lian le pakhat kha mi patin a rolin kan chu ta kan document kha in real time in kan changes le kan auto correction kha ti khan kan in bu ko chung theita ei advantage na pakhat ani le bok ta ti chuanin nge Microsoft yang vel te kan han lo ni chuan tunai chuan latex ka chuan a thal tu jok ta coding khet pongai lovin nge number to content equation de atai tu ya amaro chu ka se tam khan poisa choi je la ta subscribe te ya in register te ya kha boi kha latex ka chuan hemi equation hi format bu mal ta kom ta ni jo hemi equation format hi research paper le hemi scientific community na standard mana chana dong han to ni ma khan hemi kan ten bu chani na kan dia tin se la latex ni lo ko kan ye se tel sum som thei kan ni wa history exam lo se don ta latex ki tek tiang cha tek tx tiang cha atira khan da kan ta donald na khan 1970s to khan am siam da ama software engineer ni aron siam na chang kha chu khami mathematical equation complex tu how chona asiam khani ta ti chuan sa kha wa somria chawa khan Leslie Lamport khan latex tin aron siam chata da khan enge ama tek ti cha kan complication na point how kha aron siam chata ti chuan anu zela nge update le improvement na long so zel ta when click on tihan update yung ne te kharon ta ito latex channel le na dang chu command hi
ที่กันสวยอี centralized กันที่ไม่ต้องมีอีบริษัทส่วนวิธีการทำเป็นเท่าที่ number code ต่างกันก็จะ number ส่วนในแต่การส่วนcommand structure ที่เล่นไอ้ uniform แต่ Arabic alphabet letter spelling กันเช่นส่วนก็สำเร็จอันสุดท้ายได้รับการ advantage ในด้านนี้number ตั้งแต่สิ่งเชียงรายลูกค้าบินกันเช่นส่วนอัตโตขันเลยส่วนที่เด็กเขาบอกที่ได้ที่ครับยื่นเข้าไปตาที่ให้เขาที่อาจารย์นักสู้คนไหนคนทรงโดนใจละให้เขาที่อัฟริกาเขาที่เอ็งเดียมคนนี้สู้ไม่ละเล็กกับเป็นเขาสู้อัฟริกาได้สิครับไม่ใช่แค่นั้นที่การเช่นขัดกันสู้ก็อัฟริกาละเอาตัวอันที่เขาตัวละเล็กกับส่วนเขาการที่ชนะเล็กกับเป็นเกี่ยวกับส่วนเดียวส่วนที่อันไม่มี format พอที่เล็กที่น่าอันเราตัวสามารถเป็น structure ทันไม่เทียมกันหรือว่ามี textbook พอที่เล็กมาสวัสดีกันอยู่ตาส่วนกันตรงไหนformat ที่organize กันตาที่อันนั้นพอดีมันเด้แค่แต่ subsection ที่ just relate ก็สำเร็จผ่านอันดับตามนี้ส่วนที่ข้ามันเป็นเซอีกัน advantage เลยเด็กที่สุดส่วนที่ข้าก็คือส่วน certificate กันซ้ำสวยว่า weekly certificate แต่ก็ข้าเราช่วงลูกเซตแต่เราทิ้งเซตที่เก็บเซตมาเซตกันทิ้งบอกช่วงปิ้งเลยกันตัวเนี้ยกันจิ้นเล่นหมดแล้วมาอันนี้ที่อาโซนินการมี3 September ke dei ko ta sa om ni seri tran so tum September kan sa tem chuan February hi aron kan lo chuan ina sam ka ben don Voina koron soi tu so latex hian spacing kan la background ni ya the equation depth I koron equation na don so hian dollar sign hi kan to kan ya hian dollar sign in na ma chuan akara hian equation find type one tan equal 4x then like chuan eta in compile na like 4x chuan paragraph function tu ka chuan helai equation la chi hian slash in how package hian ti lo estimate tiang ve kha da tu X slash so backslash so kan ka khoi dam na re le to kan ka paragraph sang sang chen da ai paragraph kan don kon tian mi ko ti da se la mai ta so equation da ni da kan se ni begin ka ta ka
chuan he tian he de ma zang zo in da chuan he tian ke te hun ya he lai ko ma te chuan spacing ha ka te ko ta Next slash. chuan tian equation zo hian he tian na he equation in solve ko na khan in ta se lai for x ta se chuan a to ta khan tian maths ki kai ko khan nge line pe class ki pa chuan chuan next line ai kala question and find type of them. So equation that one begin a line more do not sign up on you don't sign up those one yeah car can that look right on time Yan ron swap ko tama se input in a limit vel le integer sign vel hi a lo ta ni ka in fa ko chuan yan ang le right chuan display style le ka so ikana ron na yan ka ron da ka kan ati mo ko ati ko sang ka ron se introduction ko yan in application there siang jo kan so there you want to so tụi nó không được quyền hẳn trong chủ yếu sự tổ chức mà sẽ tụi nó hay AMS met về AMS symbol sim thì ông sẽ giúp met giúp tụi nó cần met function thì nó align làm gì equation thì nó trong khai làm gì đó cái tiếng ông đông chuẩn met package ông ta trong symbol thì giúp thì nó equation thì ta để delta khang ho làm gì cần hắn đồn hắn ai cũng ta xuân tụi nó hắn làm gì nó xuân $, begin align xuống này in của hiện tại hiện hệ mình được bây giờ hắn equation khác bằng data xuống thì tiếng Anh hay lâu chụp xuống trong đồn tay là hắn align thật chắc thì đồn thì mình so lại equation so là hắn dùng kia còn thông là xuống mà sẽ $sign cần hắn xuống thì chúng ta đã equation hắn đạt được sẽ $sign cho hắn là mỗi cái là xuống thì tiếng Anh là equation thì chụp xuống trong đồn tay là begin align của này hiện number in align dia kan duduk suan and symbol ni kan dah suan kami letakkan backslash ni kan dah lenga suan itu na 4x ni dalam minus 4x ni itu dot tayla y equals then minus 4x ni na suan ni compile suan so tuna het equal to kan and symbol kan da atau yang kan da le sia na so kata and symbol kan da na ni ka ro da to ta so hey in huang he hey tại output ta hian equal to hey ai zone chi chi ta ka ba kan hey maths guidebook sia mo ti le so ana chang kai ta ni so na kan kan function kan so sia so an integral integration from 0 to 4 2x dx from theta ta hian tin na delta differentiation lo khang don ta ran kon integral ai hian friction hi atam ta me cha chuan a big ngai bu bang sia friction comment chu d frac in don ta chuan maybe numerator along so don ta akan nanti na
x y denominator tan hian delta y amin lo ziak sin tai la compile chuan differentiation là hang rong so ta chuan tikhan a symbol kha chu a har lo tai piran delta capital delta kan han du chuan tai d hi capital kan da ha chuan compile tikhan a symbol a code zir khan equation tai symbol kan lo kan application là han symbol kha te to bang khan kan symbol tam zo chu in chin het sen khan yo kha chu man chok mani man tur ji online na en chok khan o sam ta so ti kan align le englo differentiation ang ji te ko ta chu hard to ta so ni ni na ke ta example no tu na chuan integration hi integral limit kha 0 to 4 ni chuan 0 to 4 tinga bracket curly bracket kan da te ni chuan digit khat ti ren dar ke ve thina object chu 0 to 4 ang ni mai ani ka chuan bracket ong phelo kong do sam na type thei ta ma se tiang lawa englo pakhat ai ta ni thina double integration is on IINT kan hanga triple is on IINT I on zat ha integration on zat kan ni ta integration limit integral 0 to 2x square integration limit ta 0 to that's on 2x square to and now digit I kan to ba ni bracket kan mo ta 2x square ni chuan dollar chunga a om to chu chu chuan tinga exponential symbol kan han to hian ama in dollar chunga ni chuan exponential han so ni don ta IINT kan chuan double integration ni ha IINT to kan chuan single integration ha so don ta so ha tikan nei integration from 0 to 2x square tikan bracket curly bracket ni chiki ve na tu chu function a doma da ko na kan function na ha wa khan curly bracket ko hi an pai tu ha na da dong chon code cha ha name cha ha ne ta chu ting curly bracket da ko code name and then text dash ko I mean pa lai ama tu bin kan text ang kan da dong chuan a bo tha thina ha wa khan symbol text dash bi le ke chu symbol ka online and effect code name bi kan ta chuan kami singka we should take an example example ron so na so kan example pakhat karon so nga ma se kami ma ka in introduction mi data ka kasi fiale zoya headline begin document ma zong hi ning kan pe a chu preamble ini preamble la chuan enge kan ti computer ne ha kan in bia ni computer ha kan bia computer ha kan thil ti tur kan shila ni chu in kan sa don ta tro brick kan ma monitor tu bau kan ma mo cement kan ma moni kati ang tho khani kan document na zir khani kan ma mo ha kan sui do ni chu in che thiame mathematics equation kan type tu chuan ms ti very kan ron da chuan in he koi kan da tho chuan in kan paper ki a4 ani ni se kan ti chuan in heta hi kan ziak me a dimension zong te po ha kan soi fian the ni chu ka ha preamble bala chuan kha kan ni ta se begin document atang che gen kan thil kan main body ha ron lut kan ziak tu chu ni ta ni
hemi a hian kan thil ziat tur zong zong chu ni chu chuanin preamble a hanin thil pakhat a awm le a tics ti hi awm ta ni package pakala han tics hi a chak em a tics hian in nge ti tics hian in figure ron siam thei ni kha ke mani po kan la thiam lu tuk lo mo a figure siam ma chu ni ma sira kha lo she shim potola chuanin tuna hian example kan chukanga kan chan menga example kha heta han group han ron data hi ino gen kok zet me ho hi kan tai banga hi kan tai chin do ne ho chuanin masai I begin document le end document ka space ka da zau chi na kha ke ma style be shim ni chu asan chu begin do end document tu a kan tai pa te lom te da ka into thu ni chu kha chu chuanin question kha kan chan me ang atira chuanin ka du dan chuan text bf I ko ti ka mang thina ni hi hian nge ti ka lo enang ko ti na question question 1 use gdt to evaluate exposure lo ni ro se ka compile ko da in web le rule text bf kan mang khanin ati bol ni kha question ziana te solution ziana te I mang o text bf ni zo ko ta in she text bf kan mang ko ta chuanin le kata han use gdt to evaluate the data kata khanin sentence kha continue ngal dro sentence sa han te nei zoom hal equation ka equation te kan sia don zoom code kan ma mo ni dro code kan sia na khan ni slash kan mang do lo ba in web ki kim slash kan mang do lo ba backslash zo ki kan mang do la ni so in code shim hi ziana hian equation space kan ma mo ni equation space sia na chu atam lu tu ka dollar sign kan jing kan ron soi to adang bo kan mang ze na ho dollar sign kan mang ko da equation space sia na so ni ka ta han om double integral dro ma sign integral ti da nga han display style kan tiang so ni double integral dro I aniang nt anianga join double integral moya khan nge o s in moya kha te kan sia dan tur chu int kan tianga code dang kan mang le li limits ti kan sia lenga underscore kan dang chuan in nge moya khan o s tro s kan da code hi internet google ate po in en ulsam takin en thei ni entige double integral sia dan dia ro chak chok zelang google kha ka zu lo boy du su by heart ko ngai chong lo kan tai mun ne ma bang in su kan che be de to ni me o eng ma by heart ngai lo ni limit s kan dia ka kan zo x ni ro dy dz ni chuan plus kan ti dia chuan ka angai tho ania chuan hei ka copy paste don y dz dx plus tinga chuan hei ka ti lenga z dx dy anianga chung ha kan zo to tro confusion ka zo lem lo where s is a closed surface kan tianga kan close up chung ha kan question chu ni ta ni tro text bf chunga hin loma chuan heng zong hi aron itinge o ma aron bol ko ni chung kha ha equation space ka khar ti hila ko hatang kharama pahatan open lenga hatang ko open up hatang ka close le John ron chua ka chu use GDE to evaluate double integral ka kan sia na ka int ni da tro chong ka hei ron chua ta ni chuan in text bf zwa hian ni kan mang le tur chu text bf no ni solution sia na ka ni
solution ha kan siam halang khata han double integral om ta tro double integral ha kan thiam to vector ha kan tichina vector a is equal to a1 I hat plus a2 j hat plus a3 k hat i ha kan siam le kha an sia dam chuan ma sai we have division shim tai la we have kan tiang han chuan ta hian in l le lo bula dollar sign ha kan mang to ni tro dollar sign ha kan mang to a equation space da kan mang to ang chuan hey equation space da mani hey hian in na nge tho hey na tha tho chu in pum yang I heta we have ta hian tai pa ka at noya hian in heta in asia don thung ani dollar sign ka chuan ei a sentence a hian asia pat ta tro heta ve thung in chuan in at noya ka ron siam ve thung don ani chuan in he kan nei khata hanin vector a tro vector a equal to vec bracket ania a ania equal to a subscript 1 dro ka subscript 1 kan tianga chuanin head here in formula nei code nei ve thong ta ni chu slash kan tianga head kan tianga ha kan danga e backslash kan mang lenga I met I kha code ha chu ni do ta ni chuanin j kan type liang plus ni dro a subscript ani chu ania chuanin j po I ni khai nang re ka ni chu head kan tianga j met kan ti don ani plus kan tianga chuanin a3 dro a subscript 3 ania chuanin head kan tia chuanin ta khanin k ti to kon ve thum to don ani I tan I met j tan j met k tan chuan k remote kha kan mang don chuanin ge ron chuawang kan vector kha ron chuawanga chuan kimi kan equation ne la tai zolo we have kan dia draw equation space dang ka manga tu zu enge ti ti noya enge ka ziak zok ta ni dollar space ka zu kan sentence kha a continue ta draw e ta hin chuanin at noya ka ziak ve thung ta ni chuan dang en sila a page le lam khayan ta wala napla a is equal to fraction divided by moe ka ka tai be chinang go napla kha akot chu napla nia a vector tro kan nei vec kan tianga a kan tiang chuan ni nge equal to kan tia fraction kan tiang fraction a achunga ha ni nge om partial a1 tro partial ka code om ni partial partial kan tianga a subscript 1 kha code chu ni chung kha chunglam kan zowa noilam kan tileam noilam ha ni nge partial x om tro partial x ti top anianga chung kha lo en chim chim shima mo e akota inge ron sia in poe kha ziak thui to lo mela ai nam vek don ta in en chuan in heta hianin napla a is equal to partial a1 by del x ti khani ta ni kha ko ti shang shang oma kha chu ko sei dong khanin google a om chu ni in search me ang tinge fraction hi da da in tinge hemi sign hi ti da ti kha a om vek en dim kha chu code kha chu bai ha ta mai lo ti kha kan lo type chang to wangin kha chu kan shimei ta chung kha ni ta chuanin ati lampang kha kan hoi deuh kha achan chu overleaf kan mangani hi kan type na ngai ni lawa thil dang lam ne ne ngi lo ve mo kha wang khanin offline boi mang lu tu lo la ve hian wifi coding tu kan nei lo wangin offline ni kan manga mo overleaf ka chabera project ti sang kha uma kha ti the bok ta du infinity the in project kha in da ni chu o sam tu ka chung kha vein kan chuan ni sila zo na te kan ne type be hai kha khai type em ti te name en kuala la zona te kan ne in tinge kha ti dan ve le chon ching khan met skip kha ron se kha asoi thok thoga kha kita hian equation ni kan ne ka dro met skip phamang china mo met skip ang hi chu equation ne lowa
code pa ngai top ani mo met skip chuan nge shil met skip chuan in medium skip claim the space nei ro ati ni computer kha chuan equation ni lo wangin nge equation space ama mo lo ni met skip met skip kan tiang aturo chuan nge in sia tu hello sia ve ve tai la turo compile china nge kan ne ka space on bi kan ni space on lo met skip ti lo kha chuan in nge kan ne ya ai zoom do adona ni moi do lo ni o kaka spacing dikte ni ta chuan hemi so hianin ASDS event nu hianin align thara hianin thil sia du kan nei lo ti tai la tro new line ti om le ta new line kan nga tian kan siak le nga chuan inge thenga kimi noya hianin lo don ta ni ko ba zo de kimi noya hian ki om don ta ni tro所以看看 new line 一百千带来嘅人，这个，哎，zoom 多你都，所以因为 zoom 那个 name，你看 question kan type 到就 in 乜嘢 ，XBF kan tiang啊 ，question kan siap ta tro，equation space yang nang han $sign kan mga ni sentence continue nang han ni，所以呢打先we have tiang啊，อันไว้อ่ะยังin equation kan du kan 所以因为kan mang at line ini kan mang matro kilai ki mi ko chuan in kha kan equation space man pati chuan ni me $sign le ki ni chuan kha nge so na te kan name soifia berro ti te kan name ei hi han en daula guna khala ka kon thon jo kha en daula kan ka tai thing ti nge chiang lo na lai ka nei ti nge ko em en do zona kan ne si ne mo thì chúng ta tiếp tục đơn đeo với tán tiếp tục mèo